Malsawmna dilin Pathian hmah dun ang u. Aw Lalpa, kan lungpui leh kan tlantu, ka ka atanga thu chhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna zawng zawng hi mithmuh a lawmtlakin chho sela, zania thuchah kan puan chhuah hi khawngaih takin Kohhran hote tan malsawmna chantir ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua miin kan dil a che. Amen. Kan Bible chang chhiar Jeremia lehkhabu kan chhiarah khan Juda mite chu Juda miten Israel tena Pathian an hawisan avangin Pathianin a hrem tih kan hmu a, Babulon salah an tang tih kan hria a ni. Chutah sal an tan lai chuan Jeremia, zawlnei Jeremia hnenah Lalpa thu a lo thleng a. Juda mite hnenah chuan Jeremia chuan lehkha a thawn ta a. Tah chuan Babulon salah chuan kum 70 zet sal an tan tur thu te, ram dangah salah tan mah sela Lalpa mite, Lalpa hmangaih te an nih avangin Lalpan a hawisan theih tak tak lo va, chuvangin an tan beiseina a siam sak leh dawn a. Inchhira Lalpa lam an hawi a, an tawngtai a, thinlung taka Lalpa te zawng chuan an hnenah Lalpa a inpuang leh dawn a, Lalpa an hmu leh dawn a ni tih hi Zawlnei Jeremia hian chiang takin a sawi a ni. Bible hi an chiang an chiang ila, Bible a Pathian mi kan hmuh te, Pathian rawngbawltu pawimawh tak tak Pathianin a hruai te an chanchin han chhiar hian, Pathianin a mite a hmangaih avangin thil tha an tan a ruahman sak thin tih kan hmu a. Pathian miten Lalpa thu an awi a, a thu anga an nun chuan Pathianin malsawmna in a vur thin tih Bible kan chhiar hian chiang takin kan awm e. Amaherawhchu chu Pathian ruahmanna piah lamah mihringin ruahmanna a lo neih ve chang a awm a. Lalpa thu ang ni lo leh Lalpa duh loh zawng anga a mite an awm chuan, a miten Lalpa an hransan chuan, Lalpa aia thil dang ngaih pawimawh an neih chuan Lalpan a hrem a, an kawng a tih bum bo sak thin a ni tih kan hmu a. Chu chu Israel-te chanchin atang pawh khan chiang takin kan hmu awm e. Zanin kan thupui pawh hi Pathianin thil tha min tihsak a duh tih a ni a. Nilai thupui puina thupui a siam dung zuiin bung cha then thumah thenin thu kan sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan Pathianin kan tan thil tha min ruahman sak thin tih a ni. Pathianin kan tan, i tan, ka tan thil tha min ruahman sak thin. Hei Pathianin mihringte min duhsak bik dan leh kan tana thil tha min ruahman sak dan hi inngaihtuah ngaiin ka hre lo va. Bible hian ngun takin han chhiar ula, han chiang han chhiar ve mah ula, Lalpan a mite tana thil tha a ruahman sak dan, a mi mihring a siamte tana thil tha a ruahman sak dan hi kan hmu theiin ka ring. Genesis a thil siam chanchin te kha kan chhiar chuan thil dang chu Pathianin thu ngawta a siam te an ni a. Amaherawh mihring a siam erawh chuan kan anpuiin keimahni ang takin a ti kher a ni. Thil dang thu ngawta siam laiin Lalpan mihring te chu ama anpuiin min siam a nih chu. Tin, chu mai ni lovin thil siam dangte chungah thuneihna nei leh thil siam dangte enkawltu nihna Pathianin min pe a. Tin, chu mai ni lovin thil dangte chu thu ngawtin a siam a, lo awm rawh se a tia awm mai an ni a. Mihringte erawh chu lei a vai vutin a siam a. Tin, chu mai ni lovin a hnarah nunna thaw a thaw lut a. Pathian leh mihring inleichinna hnaih bik zia chu kan hmu awm e. Bawhchhiatna avanga mihringin saruak mai nih a inhriat ni ah pawh khan Lalpa Pathian chuan Evi leh Adama kha savun kawr fual a la siamsak leh ni tih kan hmu a. A mite hian a thu awih lovin a duh loh zawng lo ti tawh thin pawh ni se Lalpa Pathian hian an tan thil tha a la ruahmansak thin tih kan hmu a ni. Israel te chanchin pawh kha han chhiar ila, han zir han zir ila chiang takin kan hmu awm e. Amah bosantute chu Abrahama hmangin Lalpan a mi ni turin a ko chhuak a, mal a sawm a, chi ropui taka a siam tih kan hmu a. Anmahni aia chak zawk hnam dangte awp behna leh thuneihna hnuaiah an awm lai pawhin Lalpan a kalsan ngai lo va, an tan thil tha a ruahman sak zel a. Aigupta bawi ata Mosia hmangin a hruai chhuak a. Lalpa an pensan lohna turin, Lalpa nena inpawlna nung an neih reng theihna turin, Lalpa an hransan loha kawng dik an zawh theihna turin Lalpan dan a pe a. Tin, chu mai ni lovin thil an lo tihsual changa inthawina hlan tur te, Lalpa lam an hneih a, Lalpa an biak theihna turin Lalpan puithiam te siam sak a. Tin, chu mai ni lovin kawng dik leh kawng ngil an zawh theihna turin Lalpa thu an hnena sawi turin Lalpan zawl nei te a pe zel bawk a. Mihring khawsak thu a inrelbawlna ah chak zawk leh felfai zawk a inrelbawlna an neih theihna turin Lalpan Lalte a siam sak tih kan hmu bawk a ni. Pathian hian a mite tan hian thil tha leh ropui tak a ruahman sak thin. Chutih rualin a thu an awih lo va, Lalpa duhzawng leh ruahmanna an bawhbo erawh chuan Lalpa duh lan a hrem thin a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Thuthlung thar lam kan en phei chuan Pathianin a mite tana thil tha a ruahman sak dan hi a ropui hle mai. Misualten thiam kan chan lehna turin Pathian nen ata bo tawh hnuten van khua leh tui kan channa turin Pathianin a fapa mal neih chun Isua Krista min pe a ni tih kan hmu a ni. Tin chu mai ni lovin Lal Isua Krista khawvel ata lak bawk a awm dawn a, a mite mal leh khaw har takin kan awm ang tih a hlau em em. Mal leh khuala kan awm lohna turin chenchilhtu Thlarau Thianghlim min la pe zel bawk a. A mite tana Pathian inpekna leh a mite min duhsakna hi a va nasa tehlul em deuh. Pathian hian engvangin nge A Fapa Isua Krista hi khawvel a rawn tit niang le? Krismas kan hmang zo chauh a ni lo le, Pathian meuh engvangin nge mihring a rawn chan niang le? In ngaihtuah ngai em? Jona bungthum chang 70 ah khan kan hmu a, khawvel thiam loh chan tir turin Pathianin a fa khawvel a tir lo, khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e tih kan hmu a ni. Pathian mihringa lo chan chhan chu a miten sualna a hrem tur ni ringawt lovin, a miten nun kan leh lehna turin, misualten simna hun kan neih lehna turin, misualte min chhan dang turin, thil tisual thin ten van khua leh tui kan channa turin Pathianin a fa khawvelah a rawn ti a. Pathianin a mite tana, mihringte tana ruahmanna fel tak, thil tha min tihsak hi a va ropui em teh u. Pathianin min duhsak a ni satliah ringawt lo. Thil tha min tihsak a la ni satliah ringawt lo. Timothea thawnkhat bung nih chang lei kan chhiar phei chuan ani chuan mi zawng zawng chhandam a awmah leh thutak hria duh ni tih kan hmu a ni. Pathian hian chhiatna tur ni lovin kan thatna tur zelin rem min ruatsak thin. Chu a rem min ruahmansak kan thatna tura a tih chu mi zawng zawngin chang ila a hlem em. Chutiang tur chuan Kohhran hote pawh kan inbuatsaih a pawimawh awm e. A dawt lehah chuan Pathian thu anga kan nun lovin keimahniin kan kawng kan ti bawk bawk thin. Pathian thu anga kan nun loin Pathian kan hawisanin keimahnin kan kawng kan ti bawk bawk thin. Thuhriltu kan chhiarah khan kan hmu a, Pathianin tluang taka nung turin mihring a siam a, anni erawh chuan an tikhirh khan zo vek a ni tih kan hmu a ni. Thuhriltu ziaktui mifing tak a nih kan hrilh a, a mifing takin a ngaihtuah a ngaihtuah ka hriat chhuah tak chu tia sawi chu Pathianin mihringte tluang taka nung turin malsawmna dawng turin min siam a, amaherawh chu Pathianin min hrem a ni lo, a siam mihringte zawk hian keimahni kawng kan tikhirh khan zo vek thin a ni tih hi thuhriltu ina hmuh chhuah chu a ni. A hma kan sawi duh angin Pathianin mihringte hi siam pum rengah pawh ruahmanna fel tak neiin Pathianin a siam a, kan thurina kan hmu ang khan Pathianin mihringte hi hriatna, felna leh thianghlimna ama anpuia a siamte kan ni a. Ama anpuia siam kan nih avangin. Pathian leh mihring chu leng dun thei, inpawl thei, inzawmna nung thei nei theia a siam te kan ni. Amaherawhchu, kan thurin a sawi angin mihringte chuan anmahni duhthu ngeiin Pathian dan an bawhchhe ta a tih kan hmu a ni. Mihring sualna leh mahni hmasialna avangin Pathian ruahmanna fel tak chu mihringin a ti khawlo ta vek a ni. Pathianin ruahmanna fel tak neiin mihring a siam a, a thil siam dangte chu unga thuneihna neia enkawl turin thuneihna a pe a. Tin, chu mai ni lovin amah nena leng dun turin a siam a. Nimahsela, mihringin mahni hmasialna avangin, Pathian an duh avangin, mahni dinhmun a lungawi lohna avangin, dinhmun tha zawk beiseina avangin Pathian thu a bawh bo va. Pathian ruahmanna fel tak, Pathianin a min siam chhan Evi leh Adama te pawh khan an lo beuh che ta a ni. Evi leh Adama te khan Pathian thu kha awih mai sela, Thera kha it lo sela, ropui zawk, chungnung zawk it lo, chak lovin anmahni dinhmunah khan lungawi ni se chu Pathian ruahmanna, Pathian ina duh taka siamna kha an bawh bo in a rinawm lo a ni. Israel te chanchinah pawh Lalpan Lal Saula hriat ka thih a, Lal atan hriat ka thih a, Pathianin a ti ropui a, a ti chak a, an hmelma te hneh turin chakna a pe a. Nimahsela Lal Saula khan Lalpa thu ang ni lova ama tha tih zawng anga Thil a kalpui kha thil a buai zo a, Lalsawla'n a chhiatpui a, ama kawng a tibum bo a ni tih kan hmu a ni. Tin, chutiangin Pathian mi lal ropui tak Davida ngei pawh kha ama duhna leh chakna ringawt um lovin Lalpa duhzawng thlirin Uria nupui kha mutpui lo ni ta se chu An chhungkua khati ang teh hrep harsatna kha an tawk kher in rinawm lo a ni. Tin, chhim lam ram sawm Jeroboama hnena Pathianin duhsak taka a pek pawh kha mihring taka Jeroboama'n politics a kalpui avangin a chhiat phah a ni tih kan hmu a ni. Jeroboama khan Pathian ruahmanna ngaichang lova mihring remhriatna leh mahni lam hlawkna uma thil a ti avangin a kawng a ti buk bo va. Pathianin lal ata a paihthla ta a ni tih kan hmu a ni. Chutiangin Israel lalte chanchin kan chhui zel pawhin Lalpa a thu ang ni lova mahni duh ang leh ropuiin a uma kal apiang Pathianin a paihthla a. Chutih laiin Lalpa thu awi a, Lalpa duh zawnga ke pekna chu Lalpan malsawm thin a ni tih kan hmu a ni. Isua zirtir Juda Iskariote ngei pawh kha Isua'n a zirtir ni tura a koh, a zirtir ni tura a buatsaih ve tho a ni. Amaherawhchu Lalpa thu aiin tangka a ngaina zawk a, Lal a Lalpa ngei pawh tangka 30 in a hralh duh a nih kha. A tawpah Juda Iskariot-a chan kha chu a chhe khawp mai. Lalpa rimruat leh Lalpa thu ang ni lova a mite kan awmin harsatna a mite hian kan tawk thin. Mahni hlawkna tur uma mahni duhdana kan kalin harsatna kan tawk thin a ni. Mihring khawsak thuah pawh ni tir. Kan chan tur tawka Pathianin min pek lungawipui lo va, a aia tam ei ruk duhna emaw, thenawmte ram nek duhna a ni emaw, thil hrang hrang a ni maithei. Pathianin a min pek duh khawp lo va, thil dang mihring hlawkna leh duhamna rilru puat thil kan tih chiah hian Lalpa malsawmna a awm thei tawh thin lo. Chuvangin Lalpa duhzawng anga ke kan pen mai hian Lalpa malsawmna a miten kan chang thin. Chutiang ni lova Lalpa duh loh zawng, Lalpan ti suh u, khawih suh u, chutiang chuan awm suh u a tih anga a mite kan awm hian, a mite hian kan malsawmna dawt tur mang mang pawh kan bawk bo thin a ni tih Zanen Kohhran hoten i hre thar teng u. A then tawk berah chuan Pathian thu anga nun hi malsawm dawtna a ni. Pathian thu anga nun mai hi malsawm dawtna a ni. Deuteronomy bung 11 chang 26 atanga 27 ah khan ti hian kan hmu a, Ngaideu vawiinah hian. in hma malsawmna leh anchhia ka dah a. Lalpa in Pathian thupek te tuna ka pek cheu hi in zawm chuan malsawmna. Lalpa in Pathian thupek chu in zawm lo va, in hriat ngai loh Pathian dangte be tura ka thupek te in pensan chuan anchhia. Pathianin a mite Aigupta bawi ata hruai chu khan Pathianin thil chi hnih tiam a nei a, chu chu ka thu in awih chuan malsawmna in chang ang a. Chutiang ni lova kei min hransan a, kei min hriat loh in duh zawng ang a, Pathian dangte in biak erawh chuan an chhia tih hi Pathian thu a ni. He thu hi Deuteronomistic theology tiin an sawi thin a. Pathian thu awi leh a duh zawng anga awm chu malsawm dawnna a ni a. Chutih laiin Pathian duh loh zawng anga awm a, Lalpa ai thil dang ngaih pawimawh neih chu an chhe dawnna a ni tih Israel-a chanchin atang pawh khan chiang takin kan hmu awm e. He thil pu hi Israel-a chanchinah chauh ni lovin vawilah pawhin a la dik reng a ni teh u. Miin Pathian thu a awi a, Pathian duhzawnga a nun a hman chuan eng kawng emaw talin Pathianin malsawm neiin a vur thin. Chutih laiin miin Pathian a hawisan a, Lalpa aia sum leh pai a ngaih pawimawh a, Lalpa aia thil dang ringawt a buaipui chuan Pathian leh Kohhran lam reng reng a ngaihsak hman loh chuan lang thei lamah awmin lang thin mah se, in leh lo ropui tak tak din thin mah sela, sum leh pain tam tak neiin lirthei changkang tak tak neiin thei mah sela, ram nuam tak takah zin thei mah sela, Kil khatah chuan Lalpa anchhia an chungah a lo thleng tho tho thin. Chuvangin malsawmna dik tak chu Lalpa atangin a ni a. Chu malsawmna dik tak dawngtu chuan Lalpa atangin, Lalpa a thuawihna atangin a thu anga nun mai hi malsawm dawmna a ni tih zan hian kan hriat thar a va pawimawh em. Nitin a kan eizawnna kawng kan zawhna ah te, nitin a hun kan hmanna kawngah te hian Lalpa tel ve rawh se. Lalpa tel ve rem lohna hmanga chhungkua in, chhungkaw pa in, chhungkaw nu in sum leh pai kan la lut a nih chuan Lalpa malsawm nei kan chhungkua tel thei lo vang. Lalpa anchhia kan dawng ang tih a lo awm hle mai. Chuvangin Kan sum leh pai kan lak luh dan te, eizawn a hna kan thawh dan te, kan nitin nun kan hman dan hi Lalpa thil ve theihna, Lalpa malsawm duh zawng a nih a va pawimawh tehlul em. Kan rawngbawlna ah pawh hian Lalpa malsawmna dawng thei tur kan inbuatsaih a pawimawh hle in ka hria. Zawnei zawna kha Pathianin Ninevi khawpuia thu sawi turin a ti a. Mahse Pathian thu awih lovin Pathianin a tirhna kha a phur loh em avangin a pha ti ila kan sawi sual awm lo ve. Pathian tirhna ah kal duh lovin a tlan bosan a, Zona kha a tluang reng reng lo. A tlan bosanna tur lawng chu thliin a rawn nam sawk sawk a, mangang takin an awm a, tah chuan amah vang a ni tih an hriatin tuipuiah an thlak a, sanghain a dawlh a ni tih kan hmu a ni. Mahse inchhira Lalpa lam a hawi avangin Lalpan sangha chu sangha chu vaukamah a luak chhuah tir leh a. Chumi hnuah Jonan Pathian thu awia Ninevi khua thu va hrilh kha A thuhrilh kha a tawi khawp mai. Mahse, Pathianin mal a sawm a, a khawpuiin an awi tlat a ni. Zona thusawi kha a tawi tehlul nen, tuna chinah, tuna chin ni 40 ah Ninevi hi tih boral a ni dawn e tih zawng kha va sawi a ni. Zona hi zawlnei zawng zawngah thusawi tawi ber a ni maithei. Tin, a thusawi pawh hi phur takin a sawi hauh lo. Mahse, Lalpa thu anga rawngbawlna a hlen avangin Lalpan a rawngbawlna a thuhrilh mal a sawm a ni. Lalpa thu awia thu a sawi avangin a khawpuiin an awi a ni tih kan hmu a ni. Rawng kan bawlna ah pawh hian Lalpa thu awia rawng kan bawl ngamna hmunah hian miten malsawmna an chang thin. Pathian thu anga rawng kan bawl ngamna hmunah hian Pathian hnathawk a lo lang thin. Kan peih chin tawkah a ni emaw, kan duh chin tawka rawng kan bawl hian rawngbawlna a sawt tawk thei thin lo. A langsar deuh zawk, a nuam chin deuh zawk rawngbawl hi rawngbawltute tan chuan thlan a awl khawp mai. Nimahsela chutah chuan Lalpa malsawmna hi a awm vek hauh lo nia. Zona pawh hi a chak loh tak hmunah Lalpan a tir a. A tirah chuan a rawngbawlna tura Lalpan a ko a tlak te kha a pha ve nia. Zanleh rawngbawltu rawn kal khawm te kan ni. Kohhran ho kal tlangin Lalpan rawngbawlna chanvo min pe ve thin. Chung chu kan chak zawng a ni kher lo mai thei. Kan thiam zawng tak a ni lo mai thei. Kan phur zawng tak a ni lo mai thei. Nimahsela, Lalpa thu awih lova rawngbawlna kan tlan bosan a nih chuan kan ti fuh lo mai thei. Nimahsela kan thiam loh zawng tak pawh ni sela, kan chak zawng tak ni lo mah sela, Lalpan Kohhran ho kal tlanga rawngbawlna kan kova min dah hi Lalpa thu awia kan hlen ngam phawt chuan chutah chuan Lalpan kan rawngbawlna malsawm anga mite pawn malsawmna an chang em em ang tih hi zanin i ring ang u. Lalpa Pathian hi hmangaihtu Pathian, a mite a hmangaih avanga a thil siam mihring a rawn sak i, a mite chhandam an nih theih nana nun zawng zawng hlan zo vek duh khawp Pathian a ni a. Chutiang taka hmangaihna khat Pathian a nih avang chuan kan thana turin Lalpa Pathian hian rem min ruatsak thin a. A thu anga kan nun mai hian, a thu anga thil kan tih mai hian, a thu anga tih loh tura min tih kan tih loh ngam mai hian malsawmna in min vur thin. Chutiang ni lova, a thu awih lova, mahni duhzawng leh chak zawng uma kan lo tlan ve sek hian, mahni duhzawng leh chak zawng kan um ve sek hian Pathian ina kan tana malsawmna min ruahman sak tur mang mang pawh hi kan lo bawh bo thin a ni. Lalpa Pathian hi engkim siama enkawltu, engkim hre vektu a nih avangin kan thatna turin kawng engkimah min thawhsak thin. Chuvangin Lalpa thu ang zela nun te, a thu ang zela thil tih mai te, a thu ang zela tih loh mai te hi malsawm dawnna a lo ni. He kum tharah pawh hian Lalpan i tan, ka tan, Lalpan i chhungkaw tan, kan kohhran tan thil tha min tihsak duh a nei. Malsawmna min vurna tur tam tak a nei. Chu malsawmna min vurna tur chu bawh bo lo turin, Lalpa malsawmna chang turin kohhran hote inbuatsaih ang u. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.